pasal tha lunglaya le lungsaya bunga na ziak tu Jacob tu lo khua po chulu zui thuain valu pa hna lungsaya chuan valu pa min tha thiam la pasal tha supui thanga chem kha kanau hian ngoi rengin alo hon tlat maya soi chuak lo turina chen sil tu huai khan alo hrila ni ome khua kan lu ma kha chu soi chuak hau lo turin le midang kuta hlan chong hlek lo turin alo hrila chu wangin ngoi kan chu tamai ani atia valu pa po chuan avat have hati ni chuan lal ka han mu puyang cheu atia midang te chuan engma an hrevelem lo than se ate po an thlen na in lam pan chuan an kal rang ta valu pa le lunglai ate u naw chu lal in lam pan chuan an kal ta ni lal ina chuan khon bol te mai baka khodang lal fa pa te le lal te po chu an lo om ve poka valu pa chuan lal pa kan lai lung tlang wal te hian hril du chen nei ani a han tia lal po chuan e khai be sei ai tak chuan in lo kir le ma in lo cham ta chu ni em lo mo lo ti in lungsaya chuan lal pa min tha thiam la a fala kom che ka du ni ati tamai khon bol le lal ho lo om ve te po chuan lungsaya chu an mel de vunga lal chuan apoi mo hlen yang mo tin lungsaya mi ta tak chuan a thlek ta vunga lungsaya po chuan lalpa etiang ang huna afala mu che ka du ni chuan apoi mo hle tu ra nga ila thu puar poleng mai zong ka soibi kin karing lo ti in khon bol te po chu zambik ei lo chuan amel kual dan dana lal po chuan chu ti ani chuan heta hian lo om ro se ka lo chuakang ati ve ta khon bol pakhat chuan lalpa phim khurla ka du hle mai keni hriat ve lo tur thil a thlen to china hi chuan thil di kan ngai lo ti chu kan hriat sa ni khamo lo ti in lungsaya chuan kapu lungai lo la thu tam soi tur ka nei lova in du chuan min lo thlir thap thei tho mai atia pon lama chuan chuak zui ve mai bokin lunglaya po chu an kianga chuan aom ve boka mun fal de wan thlen nuwa lal chuan khaile han soi ta che atia lungsaya chuan lalpa kanau hian pasal tha sukpui thanga chem chu alo hom ta chu mai ni lovin aip te pui chunga khan fungki pakhata oma tin silai hluizet to hi tu ta nge ani kan hrelofa kan lo hon telani chuti rualin he chem pui le silai kan lo hon tak ta hi kan lo hon ani ti hretu om chun chu valu pa hian ni le de umaya midang hriat kan du lovani atia lal chuan engwang chuan mo lo ti in makati mel hlea lungsaya chuan lalpa heila lalle lalfa pa te ikua an om nuala buena lian zok a chuak thei ani tin ke ni u naw la mi pa ngai ve mai kan nia kan khon bol fa pa nge po kan zinga om ve a tharum manga min chu du le kan in ring lo lai min votlu mai she lo tur an tama zona tambokang chung zong zong chu pumpel kan du ni ti hiani kuta kan hlana la chuti rualin i khon bol tele midang tu ma hna soilo la ka du ni an hodar huna idu le ilatlang zar zau theyanga chu itan tak po hian a him don ani ka thu sei hi tu na chuan ila tha thiam lo mai thei kan him tlan nan he thu hi zepri la ka du ni atia lal po chuan mi fing tak chui ni phot mai eng po ni selai soyang chuan loti katum don nya ati ni ta ka chuan in elna danga kan kai le ngai don ti na nia chumi tur chuan in lo in buat sai le mai don nia atia lungsaya chuan lalpa he thil thi ti hian local ta la zanraya keini u naw hian kan lo la kir leang chumi ma chuan pasal tha sukpui thanga chem ngei ani empty I lo fia don nia ikuta omren chuan itana him lo ve thei tlatani engei ken lu ti po hi hriat an chak hle dona nangma in elna siama ngei hian fin rol chu an tumna lama I thi pha thei ti hrang don nia khua kan chua san ma nge in ikuta ero kan lo da kir leang ti van salin ka ti ma che atia lunglaya chuan lal chu athil hona pe a lalpo chuan lo ban thuain in lama chuan alu san le ta ni
khon bol te chuan lal thil ken chu an lo mudu hle maya enge ni ero an la hre mai bik lo lal chuan khum lampan pui ngalin ada tha thuaya khon bol te chuan enge ni lo zon ngal luamin lal chuan thil enge momin lo hon sakani kha enge ni kan soilai kha ti in thudanga chuan akai puya chuti rualin lalina ken lu tak chu thil enge motak zongani ang ti an lo ring thiam maya muan chak lutuk chu an thu tha hlei thei to me lo tlai lama ain leng te po chu an trin dar ta hloma lalina hian tu man thleng lo vani ti kha lo hreta bokila lal chuan khumlam chu pan thuain ip chu a han bel chianga chu ta le pasal tha suk pui thanga chem pui ngai mai chu lo omin an soyang tak chuan fungki po chu lo oma silai po chu han bel chiang davin tui ek chuan alo bo khat vek to chuta han hrufai davin silai kom chu a han en chiang ta chuta le apa silai nge ani ti po a tha chuak thei ta pasal tha suk pui thanga kha apa pasal tha huai sen tak le sala thei tak mai ania silai nei lo awangin apa khan a silai he ken chuatir thila alo kirle tak nu khan a silai le chempui engkim mai kha aron hnut sia tamai sia amule to ngai don lo emo ati nuwa a han mule ta chuania alom lutuk chu om ngai na po hello hialani chung phir u nau te pani chu midang te ai chuan andang lam falani ti a hrethiam maya chuti rualin buaina pakhata neya chu chung phir u nau te chu a hresang hlei thei me lo chu ni bermai ninga zetaliam le tak nu apo tu ma lo kir le tur anom talofa lal chuan an thi to angai min mi ani an lo rel to angin lal chuan fiana sang a han buat sailea lunglai ate u nawero an tel thadu ta hau lo thum chan dang om lo lal hian midang te ain adu sak fa le moti mai turania khodang lal le lal fa pa te an pasal tha te chuan lunglai ate u naw chu thing na awang chau po in an that shedon lovani ti lungsai hian a hlau thonga anaw chu tel chun zom arem ti tari lovani hunaliama thade thiala lo veta lungsai a chulal thulak na ber ani ta hiala midang omlova lalnen hian ti ti khochang soidunin lungsai a hian khon bol tele lal dang te kho sajia a hrechianga anril ruput mangtur te po chu hrethiamin lal hi thuron a pefova lal fanu pasal tur than atum po chu a thul tir thei ta hialani lal chuan lungsai a chumak pa atan a otlea chuti rualin lungsai a takhi chuan lal fanu hi nu puya nei hantum na nei lemlo tin lal fanu hian lunglai a hi lungsai ani lovin a chin sia thei viu maya midangin an hriat san thei lo thu an soi po in lal fanu sai ching pui hi chuan mi sang na kan ni ti in alo soi to thina a hre sang tlat mai hi thil mak tak chu ni ve hrim hrim lunglai a hi tharum chau nei an ti angot hi ani bi khau lova an palian lula khami fing tok takania thu tha afa te hril na sa hei hian ra tha chuin tlangwal na ran ai chuan ala fing jok tho mai chuti rualin fin na konga kher hi chuan lungsai a hi atluk om love chuti rualin lungsai a po hi thluak chau ma chuan ani bi khau lova pasal thana ran ain hriam mana thiam jok ngei na rinom lunglai a tak ai po hian feikho a thiam zoka akuta them thiamin rema hrehle ani lunglai a man tur mau zum asiam sak tak po chu midang tan chuan ti ngai na om hau lo tur hiania chuti rualin lunglai a tan bi ka asiam ani miawa wangle a mang thang tan chuan tum thela thiang lo emoti mai turin avomadika mau bul chalam mangin a mor lam hi a phong lam ain arit zoka tin me ro chan ani awang po ni mana a chang tha em maya chuti maya han tliak thei kha ani lo shim shimani lalmuala tlangwal te chu ko kho man nia lal chuan mu theya chuan loading lang sarin khaile ka fanu nu puya nei tum local khom te nia chuti rualin tun din huna ero ka fanu pasal tur ka mu zo tangang lovani thatharin ngai tu na san ka siam le dona adu tur te chu in local le theyang mani kholam theu panin naktuk lama hian in chuak to mai don nia
atia soi tam lo ma sela thu soi chu achiang thokhat viawa lungsaya thu ron alak ni in lungsaya hian in do na achu mai hlau thon thu asoya chu chulal po hian lo sathiamin akhual ta chu an khuwa hian cham chun zom tori lo turin atitani zanlama ero lungsaya le lunglaya te pani chu lal ina soman ni angin an telvea lal dang pathum te po chu la om ve rengin lal fapa te po an la om ve boka lal ina lian tha em kher bok nen an hun kal to te chu soi hovin an hlim dar dar hlea ni ma sala leng len ar akhuan tak nu ero lal chuding chuakin min lo sha thiam ula naktuk lama hian mani kholama theu in ho to dona chuti lai mek chuan voin tlai lama khan tlangwal pani ka khuwa lo lutin an ni hi thai zol lama tanga lo kalan ni ome an lal sailiana chuan atlangwal te thu aron kentira ka fanu hi sailiana hian nupuya ta na duwa tuma pasal lo nei tir lo turin min ron ti ani athu ka zom lo ani chuan leido kan ni tur thu a soi ni ome he thila hian ngai dan han soi ho ta mai la ka ti devani a han tia chuta lungchuan lal chu lo ding chuakin thai zol lal sailiana hi mi mak tak mai ania adu chu nei nge atum thin in lo ngai ne ngot mai thaya tun tin huna lai lung hi lu sei rama chuan kholian beran ni ti kan hre thewa adot le aero mual zol hi an ni le maya khodang te ero kan in tluk tok viu chuan karing chuti mek lain tho khat lai dewa tang khan thai zol hi an ron lian so deuh thuta ka hre sual hle te ni ngot lo chuan thai zol lal hian a then om khothum lai mai chu chia khuwa asiam ani ome tuna hian in zathum chuan tling ve ta ome chuti rualin engtin nge an then om khuwa te hi chia khuwa an siam thei ti zonai nei mai theya thil makani ran lo thai zola hian pasal tha pathuman oma chung mi te chu pasal tha huliana ralka pale than hola ten ni anni hi tun din huna in la shelo mai theya chuti rualin in la hre thuai chuan karing an pathuman om to hi chuan tuma in an hne ngai love an tia tin an nuna chelea lal sailian an ti tura ti chu nial ei lovin an ti mai thi an ni hi kan ngai tha ngot thei lovang atia bom rang lal chu lo tong chuak vele in adikani ke point ko lo hre thoi deu towa lal sailian a hi milu lul tak mai le fing tak mai ania in zati khuwa ni thin kha hun rei lo ta chungin zathum chu an chuang dai toinarinom tun man kholui kha chu asanin khotharan zuan towa chu po tun ma dewa mual zol ni thin tuna dar zo in tita lalngur ki maram wal chunga ania an chi khur chu sakin lal sailian a hian rama wal nan ni ani ome ka soi du ber chu tina han ngoi data midang te po chuan lo ngai chang tarin ka soi du ber chu hei hiani lal sailian a hi minamai ani lova heti ani chuan a chia khuwa kan la ni anga adu lo tenen buaina nein lu seiram hi ala buai nuai donani atia chuta mual zol lal chu lo tong chuak vele in lalngur ki mai ti chu thai zol lal fan uni thin than sangi pasal khaniam chuti ani chuan ava makdon vemo lal sailian hi than sangi pa lal lian khupa u lal vunga fapania an pate u nau ti nani berchu afarnu pasal ngur ki machikhur achu sak in ti chu dik chiamo atia chuta lungchuan lal bok chuan adik ti kasia tuna chikhur hi kaini point kanteng ve thina tuna ero thai zol ramwal chunga aum to ti ka pasal thaina soyani adik ngayang nilo sela chuan kanteng ve po an phaltur hiania kaini khuwa tak po himin laron run mayang ti a hlau thon om hle toni atia lungsaya chu lo in rol vele in lalpa min thathiam ula lo soi ve tu ni aza thlak le ti hra chungin kalo in rol ve te atia lal chuan e khai mi puitling chin ni a ka hriat wang che in ka som che nia idu du han soi te khai atia kon bol tele lal dang te chuan lo mel sak sakin lungsaya chuan a thu soi tum chu thul tum na nei lo thu lungsaya chuan thai zolal sailian a hian
ifanu hi engwanga nu puyata na lo du tamai nge ani ti hi kan ngai tu atla na ngai view to in kasiani in soi manga sailiana hi akum anau panglutuk theilafa afan rual vel chau chu engwanga nu puya du tamai nge ani achiang thokhat view chun kasia tuna mual zol ram wal chung hi lu sei ram wal chunga kher hi chuan lailung ti lova mun du thu samania mualin pharzol la ya omni in akho thlenga nuam em maya ei kher hi chu khodang te po in phat karing big lo chuti rualin lal sailiana hi kalo hriat to dana thu nei na du mi ania achung bera a om ma chu a beisel tuna po anni aya le ta kholian zok mual zol lal hna thuaron pe ani ber zoka engting nge ngam po inti ani mai thei ni ma sela ngam tlatani chan thatak nei lo ni sela chuan angam kherin karing lo atia lal chuan chu lo ni ta sela chu mi thu a chuan engti man lak ching ani ta ti na zot le ta chu zona chu engtin nge chu tlangwal chuan a chan don ti chu la ya om te chuan an thra chiang chak le lungsaya chu an thlek ta dau hloma lungsaya chuan he thila hi chuan akong hretu ni maila thu nei tu kanilofa soichin po hria tangai don hle ti ka hria he in chunga om te ngei po hi achia khuwa te jinga mi in lo ni reng theya min phat sanin lal sailian hne na thu in lo varol ruk thei ve tlatani a chan na han soilung lung chi ni in ka helo ti in thu khar ta dai mai lal po chuan chu thil ni thei ani ti hria in ka hra thiame tun din huna tu ma hi kan in ring zo lo ani pera aru no chuaka kan lo ti ani point makka ti ran lofang fapa ka nei lofa ka fanu hi pasal nei rual ani ve ta poka keila upalam kalo ni ve to bok ne ka ai o tu tur hi ka thlanga ti chuan ani chu lalla ni tur ani angin keima ngein ka hrualang ti in ngai dan kalo siam man towa tun din huna ero leido ni turamin chau thak zak tu anom ta chuni ta phota he thila hian mani theu kanin ngai tu atlan angai don ta ni mani kho him na tur theu lowangai tu ma sa ula lam tangin thlang fim kurdon nia atia kho warnuwa lungsaya te unau po chuan kholama kirle tarin an hun ton mek chu ari dru hle ti po an hra thiam maya chuti rualin an khuwa lailung chu an bitum berani don ani ti chu achiang viu loya engtia lo ma chon tur nge ti chu zona lian takani ta ni lailung hian pasal tha in nga na nei meu lova chuwa chapa akhuwa hian kan soi to angin chikhur po mun li la ya oma khodang te hian tengve fowin chu ero lal su karem ti na an lak ma sakangai thungani lunglaya te unau po chu lo lama buai zui le ta char charin nun phung pa ngai chu an zo le ria chuti rualin an taksa po lo puitling ve zelin kho chung lama po an om tam ta dewa farnu nei ve talo chutui khur lama nula ho fiam an hlo ta zau boka an lian dunin an mela thahle mai sia nula ta chuan an thlir ning mol lo hiani ber mai anni ero an nulami lem lo awang le nula rimpo an chuangai lem lo awangin han tu emo an nei lem lo an lum chuan an lum ve taria tu poyan soi lova tunan poyan soi hek lo lian lulala mitai mangang ti taka mi te mu sit zongin awm ngai me ulova lailunga chuan hun le ni ta chu an siar liam ve ta zel ri chu ani ta phot mai heti mek lai hian thai zol la mero an pasal tha te awangin lal sailiana ain luling chho zela khothen khat chu chia khuwa a siamin run ni chi asilo hian an sia khuwa ni an du lawani chuan in dawan vau zela an pasal tha te so sang ana em maya an laka ding zo reng anom lo mual zol le ro afanu chu sailiana tan pek maya la tumbi khau lova chuti rualin amingin pasal tha pakhat chu anei ve ngai maya chuero sailiana pasal tha te ma chuan engani arin om chuang silo sailian an thu le hla aron nei le tak mai lova chuan anni po chuan engan ti tabik lova enge thleng zel don ti ero hriat an chak ve hle in arinom
Zanria barma devin lunglaya te unaw po chuan inan thleng ve ta a. An thing put chu kewri dotin tlai deuh to ma sela an han ek phel le zunga. An chak dun boka. Reilova thing khona chuan an hno khat le ta vekani. In chungan han lut chu, in chunga chuan mi khual ni ngai tur chu an lo om rengani ti po an mu maya. Lungsaya chuan, kanu, hela mi khual kan ne ni mo. Ti inan mi khual ta chu a han thlek zawa. Pilian thangi chuan. Mi khual han ti le ma. Kho chungai nom tlem em maya. Kan kho tlangwal ten ni hi. Mi khual chu ni thei tho bok. Ti nanui hak haka, chu ta tlangwal pakhat chuan. Ni mi khual kan ni to mayang chu. Khuwa hi kan pem chu asan to a. Mi khual kan ni to zok ma ome. Lo ti in lungsaya chuan. Ani chuan thil poi mo taka oman yang chu mo. Atia. Pilian thangi chuan lo chan khalin. Ni an ni hi thai zol lama tanga lo kalan niya. Thai zol lama ipi le pu te andam thalo ni ome. Inu te na lo tira ni berhi. Kan khuwa hi lo lu antum shan lova. Ipi le pu te andam thalo em maya. Sumi min lo shil turin an lo kalan ni berhi. Atia. Lungsaya chuan chu tlangwal chu han mel deuh vungin. Lai lunga tangin thai zola in pem phei chu niya. In va pem na reng ve. Ti in enge mo zo chua tumna anei ni inalang. Tlangwal chuan. Kan pem kual tanual mai. Lai lung kan chua san khan thai zola ma kan pem mai big lova. Khongaya omreng hi kapa hian aning dewe moni. Ti hian kuwa kan pem chua san le zela. Ti chuan thai zola hian kan in beng bel nget ta devani. Atia. An pem chua san chan han zo po chu du viu ma sela. Zo na nga tak ni hi mi fing ni na ni vek lova. Midang tan soi chua lo nuam lo thei ti shia in ngoya chu taria. Zanria bar kamalian lula chuan. In unaw hian ipi le pu te kholam chu in vapan mai don niya. O le na ni chow mai to dona. Lo lama ti tur em om to lova. Ipi le pu te khua po in la tlo lova. In vazin chuak don niya atia. Lunglaya chu alo pur na samay. Lungsaya chuan an khual tlangwal pakhat chu zona han zot lein. Min lo sha thiamula. Thai zolal hi sailiana ani ti kan lo shia. Eng ang mi nge moni chiale a hantia. Chu tlangwal po chuan lo chang le thuain. Lal fel tak chu ni. A khua le tuite ngai saka. Chuti rualin khodang ta nero anhok sak ve vi mai thei thung atia. Lungsaya chuan siat bela chak ta eta. Ni ma sela han zo zaw deuh chu thil ti mi ani ri lo ti sia in. Atuk lo kan sin dona. Chu ta chuan ala he chop tho chuan aring. Zolbu kan kai nuwa lian lula tanu pa po an panhi chau chuan anom ta. Lian thangi chuan. Saya pa. Kan fa te hi izin suatir kan rem ti tak takang mo. Thai zol lama hian fa kan ei thelo ti an shede uveka. Lal sai lian atak po chuan alo chui chuak mai lovang mo. Atia. Lian lula po chuan thil ni thei thak chu ni. Chuti rualin he thil hi chu eng tika emo kan lam ha chom don ti chui hriat ka. Lai lung lal hian atupa kan ina an om rengani ti a hriat khuna. Eng tin tak nga yang mo ti hi kalau ngai tu ave photo. He tak hi buena lian zok chu ni. Chu aya hu phur chu kan e ani atia. Pilian thangi chuan. Kan fa te hian thu ti kan hriat huna min ngai dam theyang emo. Atia. Lian lula chuan. Min ngai dam thei talawani po in makka ti ram lovang. Apa nge silaya kap tu kani ti hi an hriat chua huna. Eng tin tak nga yang mole. Atia. Lian thangi chuan. Engai lo ka kher ni. Lo ti ve bokin lian lula chuan. Khati lai khan du than tur dang kanei tlat lovatin ni. Valu pa le tlangwal dang te khan silai keng om chun kani ti an hret chianga. Thang lian ala kha kan ma loka aom to. Kaka mai lovin. Duni ila ka po chon man lovin kaka plum theya. Chuti rualina na ka kakap ta khania. He thila wang hian mut theilo chang kala nei thina sin atia. Khovar nu alunglaya te unaw po chuan tumram lampan chuan an kalta a. Lian lula khan thai zol khokong chiang takina sila.
Chuti rualin bo theina turle kongpeng thuam in ang tak tak atama wangin film khur turin acha na sa hle ni van nei thak takin lunglaya hi a hriat rengna a tha apa thu soi voi khata ngai thak kha a thei hil ve mai mai lova buaina le har sat na tok lem lovin ni som le ni thum zatan kal hnuwa thai zol po chu an lut don ta kot chua chuan handing wang wangin inding thar awm nuala ni ti po chu an muthiam maya chu mai ni lovin thai zola hian inding thar dang mual le lama ala om nuala ni ti hi kot chu atang chuan alang thei kher om love kot chua chuan handing wang wangin lunglaya chuan kapile pute wang chau chuan he khuwa hi kan kal lovani tero a hantia lungsaya chuan nie lal sailiana hi kan belchian deuh nga in kasia sai ching pui khanu pui ata na du thu atlang walte ron thlen tir khania kan mi khualte soi manga ero nu pui nei ngei to si an chung ko bo ruak hriat chiana cha koma chuti rualin an pasal thani an soite po hi belchian an cha kom khom mai atia khochung chulu zuin olen lai ti taka nula le tlangwal khochunga mutur anom nuala tlaini nema khochung an lutani api le puta in nia an soi om na lam chu an panding ta zela an kal zela reilova api le puta in nia an soi ngai mai po chu falde takina lo dinga han en thuak point sei num lovani ti chu chiang reng mai in chunga chuan mi pan om ve ta lo e moti mai tur hiania lungsaya te u nau hian api le puta chansin hi an hre thui vak lova anu le pa te ti kam liam an hriat bak engma hriat an nei lem lo in chung chu an lut zui ve mai boka tap chaka chuan mei hi na lutuk lova lo al ting tengin achunga chuan engma an chuang lo khumlama tang jok chuan thom hriat tur oma chuta lungsaya chuan kapi inom mo a han tilea chuta ero lo chhon tu nom ta pitar pakhat chu lo chuak phein lungsaya chuan keni hi infanu lian thangile lian lula te fa kan nia indam that lo thu kan lo sia kan lo jin tawang wangani atia pitar chuan an u nau chu han thlek deuh he hoin chemi chu dam thamo atia tap chak lam chu pan tada in lungsaya chu ading ngoi tarenga pi lo chon dan chu makati devani alo be seidana khachuan tun hi an voi khat in huna nia chuti rualin api chu aphur mel te chiam lo anin chunga chun mi pani an lo lut satlia ve chau anga yani ti po chiang reng mai lungsaya bok chuan kapu chu thazel mo hantile in pitar chuan tha hanti la upala man ni to adam chuak thenge mole khala atho chuak pe me to lo atia asoi zo vel chi ati in chunga chuan nula pakhat hi lo luta a mel che ran haulo lungsaya chuan lo thlek deuh he hoin nula chuan kapi mikhwal kan nei don em ni hei a hantia lungsaya chuan keni hilian thangi fa te kan nia lai lunga tangin kan lo zin ani a hantia in chung chu melkual velin thil dang lam em phe chu om san lo nula po chuan ani tak chu lo thu ro in local na hle om sia in changota atia chezui boroporin chuta ero lungsaya te u nau po chuan nuam lo anti ruk na chukiam ta devin an trong zui ve bora nula po chu lo trong du ta phiana chuti rualin nula chuan lungsaya te u nau chu amel le rek thina ni ti po achiang reng mai zanlama zolbuk kai tur chuan anin buat sai takna an pu ber chu azual le tatlat mai sia lungsaya chuan han boi pui deuh zungin ram mul dam doi a reng thin chu a phor chuak ta nge a chuta putar chu adam doi siam chop chu pe a reitok fangan han boi pui tak ngat nuwa ero zia om lampan vele tari in zolbuk lampo chu an pan buai ta lem lova tin pilian thang hian laizon pakhatan ya alaizon nu hian fanu pakhat anei nuwa apasal hian a thi sana chumi nuwa pasal dang lein afanu hi api le pu te hian an en kol ani ta deuber ti chuan he nula loipari hian
api le pu te chu en kol deuh topin kumlama ero lungsai te u nau ai hian a u hretin arinom thu zan lama pon an suak thei ta meu silova khovar nuwa ero ma taka tho chuakin lunglaya chuan khua chu a han bel chiang defa in ding po chu an soi ai tak chuan alo tam ta dai maya mual zolal ina kha chuan in zathum vel ni khan an soya lunglayan a han bel chian tak nu ero in ding ringot po himual zol lam nen a in tluk thuak don ani ti chu a chiang tareng maya chuti rolin marlam veng ero in sak thar de vekania kho khat dangin an belemo ti mai tur hiani chutiang em in hun khata mi an pem lut ngayam ni ti po chu zonalian takania thil dik lo engemo tak chu a thleng mek ati theyo me lungsaya hna a thil mu te chu hril chhong vele in lungsaya po chuan thai zol hian thil tum thalo tak engemo chu an nei ani khodang hriat lova kho then khat an kholama an pem lut ani mai thei he khua hian enge atum chi ati hi kan hriat angai don ani atia lunglaya po chuan thil thleng engemo chin hi chu kan zo chuak thei mai lovang mo eng po ni sela vo in chu thing kan va pu mai don em ni nge in hi kan thom tha jok don atiang te chuan rei po ding thei to don em ni fur pui lo thlen le huna an pal tlang zo to lovang atia lungsaya po chuan i soi dik mai thei ni ma sela vo in lam chu thing khon hi no kha kan tum ma sa don nia i thei phei chuan ramlama sa eng ilo va buai pui mai don em ni salan me kha ta ni ti a chiang reng maya kan cham chung chuan nuam satakin kan siam don nia ka hriat sual lo chuan ka pu hian re dai to lovang taralama hetia khosik puin aman ta ka chuan ti vak ngai na om don lo atia lunglaya po chu sapel tur chuan ramlama a chuak ta a chuti rualin lungsaya po a om mai bik lo thing chu puin thing khona chuan ada zela voi engemaw za thing chu thiar tangat ngatin midangin an put zo lo tur tha dai hnaya mi chula zungin thing khon te po chu asiam tha in chung po chu a theina lai a thom tha in tlai lama mawa pu boka chikleri in abuai ni leng hian ni hota heti mek lai hian lunglaya chuak ta khan pan mai tur a hrelowa ramril lamzok pana chua atum mek lain nulamang ang au thom a hretatlat mai a thom hriat na lam pan chuan a dok chuak ngala chuta nula pani chu savom pakhat hian alo mek helo ni muang chan na chen ni to lo ti hria in amau zum chu a phor chuak thuaya a om na tang chuan du angin ala hnai tlat lo a hnai pheile dewa chuta huna nei to lovani ti a muthiam maya amau zum chu vom chuang ngalin pakhata hum le ngal zata chu po chu vom chuak le ngalin afu empty po retolo lunglaya chuan in him to lauturom tolo atia nula pakhat chuan nilo savom pakhat dang ala om tin an malam chu koka chuta savom pakhat chuan phubalak tum emo ti mai tur hian aron pan lea abei sei ain chu savom chu atuana thatlat mai tlan sero atia nula pani te po chu tlan sengalin lunglaya chuan amau zum aphoi thuaya pakhat bak aphoi man tabik lo savom chuan ron hnai chilin lunglaya po atol rem thuaya ko chaklama chuan tlan ka in amau zum chu vom chuak lea chuta achem pui chuan zuan thak le pa hian savom chu arem lai a chuan asat tamol mola savomin nai phea tum lain savom oma chuan atlo saka savom po chu nging deuh loin tlukero atlu haulo lunglaya chu rang takatol nungin savom po chuan apan pheilea chuta le akong zon vela kun niamin savom ke chu achok sak ta zoka savom chuan a ban chu lo vai chuak ve manin lunglaya om chu akak ta hlaya chu ero che ti khor tham anilo hlau thu savomero ake pakhat achan to miu awang le liam neu anei to miu awangin acha hlei thei to meu lo lunglaya chuan a mau zum chu vachar le in a han dingil te a
chuta a oma thisen lo luang chuak chu han hui fai pokin amau zum chu avom chuak dok zoka amau zum po chu vir pheichar charin savom roka tak chuan avatlum lut ta thoya che zuitur am tolo mit khap kar lekin savom pani athat fel ta der mai chuta ko chhaglam atang chuan nula onal fashan hian athi to em aron tia lunglaya po chunui sukin athi chiang khom mai atia chuta savom pakhat chu ahan ponola be sei ai tak chuan alo rit vei phiana nima sela chu avoi khat ma chon na ni bik tlat lo nula pakhat chuan kan thlam la mai kal mai tengu atia nula soina thlam lama chuan apo pheita ni thlama chuan tlangwal pani anlo om ve boka pakhat chuan ekhai le savom khate ron puak tak mai tin lunglaya chu amel de vunga lunglaya la chuan konge pakhat dang kavala lenge tin a chuak le tamai tlangwal chuan nula hnena enge thilom zia ani khatu nge tin a zota nula chuan ka shabik lo savom khan min uma kan tlan chiat na lama ani kha lo lang hlolani atia achian pa chuan ngoi te u pakhat dang ala omati em ni kha iwa puite ang atia ti chuan an chuak don ta chuti mek lain an om na lampan mek lunglaya chu an hmuwa makti taka thlirin pakhat chuan mishing po ni chi don em ni engtin nge savom so tiaron puak thei mai ati ta hiala lunglaya chuan savom chu han ngat deuh tatin thlanfim chuan abo hu veka tlangwal pakhat chuan hnai phein thiana khoilam mi nge moi ni chile savom hi thaim ni atia lunglaya chuan lunglaya kani lailunga tangin kan lo zin ani kapu dam thalova kan lo zin ani khala an van duai ni a her chuang ni mo an tlum tur kalo that tamai ani kha atia nula chuan nilo savom nen in beilai kha kan lo thlir reng che engtin nge savom te khai chet khal thei vek zok savom nen khan in thurualem ni in ruam man sa ni chiang mai hello tia chuta ero nui ta hak lomin sa chu an san ta molmola lunglaya po chuan mun dang han kal le na chi ani to lo ti sha thiamin chumi ta thlam lama chuan aum ve taria sa chu atam tham dewa wangin an ri te po chuan shrila ti chuan tlai ni nema kholam panin anin phur chuak ta ni ko chuan thleng don ta nula pakhat chuan konge lado te po in cham duang aming alal fanu han ni veta ka chuan kho chunga chin kan lo va hril don ange ti in an nui se ya amela thakher mai sai ching pui ai ma khan amel thadai zo kan iti lunglaya chuan a sha thiam mai chuta lal fanu ani ti a hriat le lek phei chuan makati zuala lal sailiana khan nu pui po lo nei ta te reng sela hetiang rual set fanu alo nei yang ti rin ngai na a shelo ve pokani lado te po chu han cham ta hler hlomin tlangwal pakhat chuan lunga zanin chu zolbuk ron kai nge yang cheu kan buan changnen in buan lai ka mu chak to lutuk atia lunglaya po chuan tereng mai kapu po azia vele deu towa lokai kan tum don nia ti in akal rang ta ni savom sa chu bom ranga akin kho chunga luta ina thlen meu chuan khua po athim chiang ta lungsaya chuan lo buai pui zungin lunglaya po chuan thil thlen dan chu zo ngai lovina shila atlang kom nan lal sailiana fanu chu mel thakerasin atia lungsaya chuan ifim khurdeu ngai don ani chu lo ti main thil dang an soilo an unau chuan an sengal zunga an farnu nei chun ni ta po chuan lo pui ve pokin atong du siam boka akho har thak lo hle zanria bar khamlama zolbuk kai tur chuan an chuak ve ta an tlai deuh nge ni don ni zolbuk an thlen phei meu chuan tlangwal an lo tam to hle a chuta lunglaya thian pa ni ta buata an ti mai chuan thiana in lo thleng theimo ti in lungsaya chu pan pheya lungsaya chuan phok fe hian min lo hretor thinem ni atia buata chuan avel che chuan
Hela ichan chin kalau soi dar na satoa. Inin buanan mutsa kan ihi. Lo ti in songa po chu alo thleng phei ve le a. Lungsaya bok chu pan phein. Zan in zet chu akho har thak don lo hle mai. Lo ti ve bokin. Lungsaya chuan thila sha thiam thuaya. Chuta lunglaya po chuan bo bel chu bo liamin aron lut ve ta a. Lungsaya chuan ani hi kanawania. Voin lama savom thatu zo khani e. Lo ti in anui hak haka. An patni chuan an han thlek ton thina. In angan ti si. Buata chuan alu chu thingzui nakin. In vahan in ang em bok femole. Ati ta hiala. Midang dang te po chuan lo bet som luamin. Savom apumahan pothei mai chu makantia. Tren khat chuan an soi uaremo an ti ta hiala. Valupa alo lu nuwa ero thom chu re ta dukin. Tlangval te chu ahan fui tamal mala. Sumin nulama ero buata chuan konge. Nula karim puyang cheu. Tiin buata chu an zui chuak ta. Lungsaya chuan. Lalin lam hi enga kan pan na chan. Tina han zota buata chuan. Lungai mata che. Amingin konbol fapa kan ni vebo kalomo. Lalfanu kan rimdon niya atia. Chuta lalin chu kai chun zom ve mai bokin. Lal chuan an lu phat tatangin alo betha hle maya. Chuti rualin lian lula fa te an ni thu an soi tak nuwa. Ami zia chu dang ta daya. Thil engemo ngai tu amuk tak ane ani ti hriat takin an biak na po chu a hreta meu lo. Lal nu chuan leika puilama lo vein kom to. Tin an ni ho po chu leika puilama. Zan thaeng lo min an pheita. Lunglaya chuan. Lal fanui ni ti kan lo shalok ta si lova. Poyem kan soi lo tura ka ngai tin iming po hi kan la hre hau lo atia. Lal fanu chunui ra rain saizami kania. Lailung chu kholian takni in kan lo sia. In kho chan sin temin han hril ve ula atia. Chu tiang lam chu soi kai chho zelin an hlim zui ta phiana. Lunglaya po chuan saizami chu a me chedu zong takani ti. Lungsaya chuan a hret hiam maya. Chu ti rualin chu thil dik berani angem ti ero a hret hiam mai lo. Lal sailian ami zia chu azir chiang ani berzoka. Anaw te ho ti po a hremang meu lo. Lalin chung thu soile rel te chu angai thazok ma. Chu tia eng dang don lova an nui ho le dar lai chuan. In chunga tlangwal pahnian lo luta. Tlangwal pakhat chuan lalpa. Mual zol lal chuan afanu chu pasal nei tir ala rem tilo ti chiang takin a soyani atia. Lal sailian a chu ding ngal phatin amai mai chuan ka pasal tha huliana khatuna zu ko thuero atia. Reilova pasal tha huliana po chu alo luta. Huliana chuan lalpa oi haya om time ni ti ina zota. Lal chuan kan mual zol lal chuan ngol a chuanga mani chu. Tlangwal som nga vel in ring turin lo shilla. Mual zol hi kan run ram vekang atia. Konbol pakhat chuan lalpa. Tlangwal som nga chau chu ti chi don amni lo ti in. Sailiana chuan. Mual zol hi an lalfa pa po an nei lofa. An ni chia hi kan mabak anitoa. Afanu hetia awi beta ka chuan. Kong har sa zok kan zo don ta ti nani. Tlangwal som nga chau chu tok viewang. Pasal tha pakhata mingin an nei vea. An tlangwal tela aral lama chon tuma anom lo. Naktip lama kan runang atia. Chun zom zel tur.